Made in Japan H&S shampoo leh conditioner set a ni a, 100% authentic a ni bawk a ni. Mipa tan hman tur bik a ruahman a ni a, a tha em em mai a, sam tla nasa lutuk leh lukawlh tawh te sam to leh thei tura min puitu a nih mai bakah hian luphut te pawh a ti reh vek thei bawk a ni. Tin, sam chhan a ti tha a, sam a ti nal a, tin, sam chhia zawng zawng te pawh a repair tha leh vek thei bawk a ni. Mipa tan chuan hman ngei ngei tura duhthusam a ni a, a rimtui em em mai bawk a ni. Tin, mipa sam tha duh mite leh sam chhang tha duh mi kan ni a nih chuan he shampoo leh conditioner set ngei hi kan hmang ve theuh dawn nia. Report kan hmuh thar lam berah chuan Hawngzali Sumli chungchang kha chhui zawh a la nei lo tih a ni. Chipchiar zawkin lo ngaithla ila. Champhai District Police te chuan March ni 13, 2025 zana Zokhawthanga heroin Hawngzali Sumli, Kezili leh Point pasarih pahnih pahnih man chungchang an la chhui zo lo. Police atanga thudawn danin heroin Hawngzali 40 man chungchang hi uluk taka chhui zui a ni a, chhui zawh a la ni lo. Heroin man a ni tih Heroin man a nih tirah an man te bakah kaihhnawih dang an awm leh awm loh te chhui zui a ni a, man belh erawh an la awm lo. Chhui zawh a nih hnuah an chhuina report charge sheet chu court ah theh duh a ni ang a, heroin 40 40 Kaihhnawih a man te hi Champhai District Jail ah an la tang vek nia hriat a ni. Tarlan tawngin heroin hawng 140 kaihhnawih ah hian chhuan sawm lala kum 18 son of Pau Muanthanga khuang phah, Zomuansanga kum 18 son of Rohlira Champhai Bethel veng te, Zokhawthar mi pali Vanlalhriata kum 21 son of Lalpek Ruala, Zothansanga kum 20 son of Lalpek Liana, Lallianmawia kum 19 son of Lalhmangaihthanga leh Lalmalsawma kum 21 son of Chunglawma te lakah thubuai ziah luh a nei a, kum tling lo pakhat erawh chu Juvenile Justice Board Champhai hnena hlan a ni thung. Heroin hawn 140 man tak chhuina kal zelah inhnamhnawih dang mi pahnih Henry Lalbiak zinga kum 34 son of R Malsawma Dinthar Aizawl leh Laltluang zela kum 28 son of Lalrosanga Zokhawthar te pawh March ni 15 khan man leh an ni ti a ni a. Anni pawh hi jail an la awm tur a ngai ta ila. Sawi tawh ang hian a inziak ang khian police ten a chhui theih chin chin an chhui anga, a chhui theih zawng zawng an chhui zawh tawh hnuah court ah khami an chhuina charge sheet an ti mai kha khan theh lut anga, chumi kal tang chuan court in an ngaihtuah anga thiam lo an chang tak zet em tih kha chu ngaihtuah chhunzawm a la ni dawn chauh a ni. Charge sheet hi chang chuan theh luh lawk loh thin a ni a. Charge sheet an theh luh hma jail an lo tang lai lawk a kha inhremna chi khat chu ni ve tawh hrim hrim a, tlema ah Fing phakak deuh phei chuan kan ti ange tawngkam a mawi lo mai thei a, charge sheet theh lut lawk lovin kum khat kum hnih chuang chuang te charge sheet theh lut lovin a awm thei em ka hre lo a kha kha pawh fan ve thin te pawh a ni mai thei ni. A chhan chu khami an theh luh hma court an lo ka tih zel an lo awm reng tho si kha chuan inhremna chi khat a nih ve avangin an hmanhmawh lutuk lo thin ni te pawn a lang. Ve bawk mai thei. Chu erawh chu a zawng zawng kan hre lova, a case a zir te pawh a ni ang chu. Amah chu tun bikah chuan Chelsea theh lut a la ni lova, theh lut la ni lova ti hianin court court lamin an la ngaihtuah chiah lo a, police in an la chhui zel hrih phawt a ni tih kha update kan hriat theihna hnung ber chu a ni ta hrih a ni. Alexa dinhmun an hniam tawh hle tawngtaina i hre reng ang u tih a ni a, tun April thla atang hian donation kan han khawn ve let let a, sang te chu han kai chho ve chho bek bek a. Min nghak chhuak hman lo ang tih tlawm hle mai, a tlem viau chuanin a thla leh te kan han nghak thin a, tlem te an inpek kha nuam lo kan tih ve thin avangin a zia lo hle mai lo, tawng fan fan se kan van duh tak em tih kha han sawi tel hram ka duh a ni. Tichuanin ni e, sawi tawh ang khan April thla chhung chu kan han nghak anga a tlem lutuk khaw chuanin tlem te inpek kha zahthlak ve vang khan kan nghak leh det maithei a, amah chu nghah thei lova awm ang ang pek ngaih te hun te pek te pawh a ngai maithei khai erawh khaw chu engla kawl e, hunin a hrilh ang chu. A zia lo hle mai lo tawng fan fan teh se. Mahse khawi a munin ta. Kha video kha hma atang ka hmu tawh a ka en nawn apiang hian ka nuih a za nawn thin a, nuih zathlak. Phena thil inthup awm pakhat a awm bawk a, mihring te hi khawsa ho kan nih vangin mit mai kan inven tawn a, kan polite tawn a ngai a ni. Ka motor dahna hian tute emaw chhuahna a dal thei em tih te kha khan a dal e ka tihna ni lovin a engvanga nawk chhuak nge ka hre lova, ka ngaihtuahna lo awm kan sawi mai mai a nih chu. Tin, a haw hma a hma lo haw hmasa thawt thawt duh te pawh an lo ni mai thei a, khami a story kha chu lo sawi thui lo ta ila, amaherawhchu chu awmzia zawkah chuan an nawk sawn ngawt chhan kha an. A tul a ni. Chumi na lantirah chu Midangte dal lo thei ang baka kan awm hi va pawimawh em a va tul em tih ka ngaihtuahna a lo awm a ni. Ka motor dahna te hian midang a dal em? Tin, helaia ka thut hianin ah tute emaw ka dal em? Hetianga hma ka lak hian tute emaw ka tina thei em tih hi ngaihtuah vek sen chu a ni lo. Mahse theih chin china kan ngaihtuah hi chuanin engemaw chen hi chu 70% vel kan buaina hi chu a chin fel thei a ni. Chuti lai erawh chuan a dawngsawng tuina a dawnsawn dik lo vanga kha tuna mite pawh entirna mai mai a dahna lo dik reng ta se mahse a hun hma lo haw thut thut duh ta se khatiang nen erawh chuan buaithlak ve leh thei tho a, khatiang case te chu awm ve leh thei tho mai a. Amah erawh chu a tlangpuiin mite ka dah lem mite engtiangin nge ka kep thei ang engtin nge mite Ka tana hnawksak ka ni lo ang tih thinlung pu chunga kan nun kan hman erawh chuan kan buaina 70% te chu chinfel theih a ni awm mai a tih te ka ngaihtuahna a rawn awm a nih chu. A inbual tur inthlak chu tlangval pakhat chuan a lo en reng mai a, chu chu hmuin a ti thei hauh lo. Hei, tunge i nei a? a han tih chuan rang takin a nu upa tawh lam deuh chu rawn kalin, Bawihte, lungngai mah ta che. Ani te hi chu ka thianpa, ka bialpa Jacob a neih hi an ti a. Ka nu, kha pa khanin min lo en thla a ni aw, a ti chhuak ta hlawl mai. Engtin a? Chutiangin ka en thla lo. Helaiah hian kan han kal phei a, tichuan amah hi lo awm a. Chutia lo awm takah chuanin, Hi tiin han biak lum lam kan tum mai nia, a ti a. A nula hian, Bawihte, ka ring zawh che alawm. Chutianga insawifiah kher pawh ngai hleinem, a lo la ti zui. Chutah a nu chu rawn kal hnai a. He nu hian, Ka nu, kha pa kha kan zingah a rawn awm ve dawn a mi? an tih chuan, Bawihte, pawi ti mah ta che. Ani sawn min hmangaih lawm, a ti a. Ka nu, saw pa sawn a hmangaih lo ang che. Nang ang kum upa tawh leh nghal chu eng atan mah ti lo ang che. I pawisa a duh vang bak a ni lo nge, a ti chhuak ta tawl tawl mai. Chutah he nu hian, I tawng dan chu min ti na hle mai. Ka fanu i ni ve bawk si. Ka fanu ka hmangaih tak i nia. I tana tha lo tur ka duh lo ang chiah hian ani pawh chu ka hmangaih tak a nia. A tana tha lo tur chu ka duh bik hauh lo nia aw tiin a chhuahsan ta. He nu hi a ngaih tha thei lo. Engtinge ka ti ang aw? Ka nu hi thudik ka hriat tir a ngai ni. Chumi tur chuan engkim ka ti a ngai ni tiin a inbual tan ta. Awle, a inbual lai tak chuan Nichina mi pa kha a rawn lut a. Aw, ka tihpalh, i lo awm a ni maw? I awm a ni tih ka lo hre lo lawm mawle tiin chhuah mai a han tum a. Mahse he nu hian phakar a chhuah ta. Chhuak mai lo ve a, ka pa thak duh tak. Lo inbual ve la, a pawi hleinem, an han ti a. Aaa, nia, pawi tih loh chuan ka hre chuang lo va, Maro chu, chu chu thil dik a ni dawn em mawni le? an tih chuan he nu hian, Aa, inzep buai lo mai teh. I rawn awm tan tir atanga min en dan vel kha ka hrethiam ve vek tho lawm, an tih takah chuan he pa hi a bulah chuan a rawn thu hnai ta.